Ole tuntum video chuanin hei title kan muang hianin Dr. Ma Thanan tender tel lova na ti chuaka a soifia ta etinia engtin nge ron soifia don ti hi ka hre tem lova video hi kala en lo miao me chu wang chuan engtin nge ron soifia don ti hi an en phei taila a tha nge point zin na tu tam tak kan la ne ya kan ho hun chu kan soi nak dak ang kan tia ki mania po kan bil tel tam lu tu ka karong kal chan ber hi polytechnic le Hilai Engineering College ron en chiang tu ron kal kania tin dio office te po en ka dua helai kal ta ka chuan kan tia khami hana pen le til daka a ken ka te ma high school te kan tlo ve le higher secondary te kalna pianga ei tu khan lo bo se ti han ti la thil khen du khan nei zela lekha an min an pe be le zel boka chuan min han ti khot lai le do leka ei thu pha ka choi mol ania ni min a ha kan choi mol to boka ni min po a district lampang long nei lampang MLA ten program san mi lo siama a district lam in program lo siam box soloist ne la in pot saya kan bing deuh chum ani deuh bera amaro chu kan in hukhom thei sim helaya mai chana kan ti ho le ti tu ka lom tak seta ka program ha sabber ka jin chua ria ka jin chua ma sabber tan helam hi ka ron thang lui bo ke ma chuan Delhi a zin thei tur zin na tur program ka ne ya chu ai chuan helama hi ka kalanga ya chimlama sai ha kalgan tuma thotan nia cabinet meeting CM ina ron ko ta ka vai kan kal til thei ta lawa helam din hun se chu se chiang sa hian ka omanga chumi nen chuan vairam ka kal ni pon ka kalang ti kha ka ngai to dan ania sai ha kan thleng thei lo thunga remchang pathianin milasiam sakanga kan thleng thei mai tur ka nga ya chuwang chuan helai in bula ka rom thei hi kalom tak seta tin LMC in thana khana khat vel do ha rin cham chila an beingat natania chuan in thlan puya chakna pathian zara kan chang thei te kha aro pui katia amatonga kan changa ke ni MLA candidate te amatonga kan chang ani maya amaro chu kan chakna hi kan vaya tho chuani ti kha kan sei le duwa in zawai chunga lom thu in sei in sil tur chung kan nom ni kan tina lom thu ka sei du tlatani helaya ke ni lo chang vak mai la intel lo chuning ma kan ni lova kan theina zona kan thiam na zona te kan phap na zona piera thei to kan chua kalphung thar mi pui sarkar adin theinan kan tha ka kan theina kan sum nen kan hun nen kan an tho tlanga sarkar na kan chang ani aro pui ka tia pathian min suaina ani pathian po kan siat reng a thain ka sia tuna hen kalphung thar mi pui sarkar kan din don chawani exam kan tan chawa mi puin min an thira a result tur chu enge niang ngai to na thui takan se na nga ya kan thu soi tam taka khan ke ni chu kan korop ve don lo ke ni chu he tengi kan ti ve don lo kan dang lam don kan tia kan dang lam ngam le lo ni chun enge khatia kan ha vak vak atun na ti ka challenge le du chewa kan dang lam ngam tura ka nga ya nakina thil tam tak te lo mang kan in du sak ve thena tur chu om don ania danina phalchina danina phalchunga hian indu sakthena kan la nei don chunga chuan kan nin ha ve sam te kan ngai chan thiam te nga ya tin kha kan la hanti tuna aron soi kha danina phalchina chun indu saktheina lai chin chu manga ti kha tam tak beng chu lo thlep mai the ma se ke ka ngai dana chuanin party mi le sa in thlan do na tang le he ta ZPM lo din tran tir tang lo ha ve tang te kha indu sak theina lai enge motalan lo nei ni alo indu sak kha ke chuan in an demom ka tilova tam tak chuan in beng lo thlep mai the ma se dan dik tak noyanga fair taka thil ti theinang chi ang awmani chuan ati na nin ka hria a soyang hi karil ruwa lo om angani chuan chutiang chu ani wangin khati ang a lo indu sakana mani po khani andem om in ka hrasan lo
party mi le sana na chu danina a phal chin anga chuanin loin du sak poni sela ande mum pio lo me the maro chu hlei hluak lutuk le dan poina phal chi lo chunga loin du sak u chu kang chi ang kha chu thleng lo sela alo mum ngotang ngaya tin i kha kan la hanti la ram thlapang ti la khan i dikna te le rinom na huai sen na kan ram tan kan man thei so na to ke kan ti kan outdoor la kan zai ni kan hlimani i kan sak chuang hian kan om chu tel hi ngaya kan om don lo ti na ni lovin i ke mani chu tunami ho hi chu i kan fel thupani amaro chu tu te mo ati thang khan ase thang khan heti hian na chu mel site nei tha ti hian i ti la ka soi puyang che ka zi puyang che min le puila chu ti chuan i tiang at nge niang a pokol dan ka sia lo man ti don khami huna khan ZPM te kan dang la nei lan ti rong ti kha i ka soi tel duwa i hei và nên thắc tak nghe bốc các thiếm lo school education cái này chăng á thì higher technical education tất cả chăng á có về là thil har về cái chỗ mình sinh en call này à mình sinh là sáng rồi cái này en call à buổi thắc khóc mày thì cái này transfer attention order chua cả chua ní là lại cái cancel lẽ thì mấy cái chuyện này thật siết thế anh thì cháu thế nào buổi thắc khóc mày trên đó chú anh run lóc lóc thùng thì anh hun anh khác về mấy chú bằng chuan đàn phèn phải dọc thế thì cái này ngay thì tin ba cái lá tin education reforms committee thế tin cái này education consultant đi thế thì cái này vừa cho chú tiếng chuan ma cái là cháu hết cái tin na hiện fin na cái chuyện na cái mà món đón khóc mấy thì nghe niệm mi thiam te chu ka nge a ming chon an ni ve ton thiet pon nei nual ama ro chu pathian a changa fin na kan nei tel lo chon engma ni lowa tong trai na mi lo set sak mal turin ka nge chewa ke ka che ranga the working chairman kan nei nga secretary a member pathum kan nei chho tur khangai chu chuan ma kan la education consultant te kan nei bokanga tiang chuan zir na mangin bili thei sok te chân pui ngay dọc thế căn đồng can thế nó tụi nó khai sọ thế nó tụi thì căn này tụi tin thì all India level à hiện căn lâu thật hiếm tổ luôn tụi cả National Achievement Survey India zirlai Paul thum Paul nga Paul riết Paul so mà hiện số này năng hi anh số ta state song sang zirlai thế anh anh quality thế này na anh nhìn nó đích tất cả anh khan Paul thum mà trong căn thà về Paul nga Paul riết anh thà tổ lâu thật tin performance grading index anh tia cả soi muốn anh xét việc cái ringa thunga performance grading index chuan kami National Achievement Survey ti te le thil dang tam takan la le state sang sang enge an thlen chin an zira chuan an hniam dak tu kan ni a thar bera khan nikuma an zirna ti chua khan an hniam dak tu kan ni chuan chuan ataka e kan tia kan boi pui anga ya chumia chuan e Step into Wix Studio, the web platform for agencies and enterprises. Kan tha ti chak ka ngaya thil chang chang i kanon ti venga kan ti thei china chuan kum thum chungin danglam na thlen kan tuma kum thum chung hen implementation schedule an tia hemi kuma hian na kum le kumin chung ania na kum le ni li ni nga ni ruk chunga kan kalpui dan tu te ruam man na te kan siam rek rop to amaro zu committee khan i nghe niang aron nem ngetang aron zir chianga ti danglam dan tu te aron ngai to nga ZPM chon kan policy a sirna kan kalpui dan tu kan ngai to a chunga te chuan in chong trai puina pathian in finna min pek theina te se no tha te poni chu chunga chuan min lo se don ne chong trai na min lo se don ne ti kan ngen le tu chu hei helaya kan soi tu te hei MLA kan nei chhota a viap thata takan nia har san na te point ne nga ani kal tlang te na ron thlen theya kan district headquarters roi tu te kal tlang pona ti theya
nghe nè cái này chú cái nó cắt rừng thì lâu nga miền Nam Bắc pon trang chọn chăn thì lâu tới po mang hay vậy po những gian nghe ông lệ tổ cái lâu program đi lên cái này chồng mình sẽ chăn thì lâu như nào mà cái thì hôm nào chọn cái lâu khô lệ chung á thì lâu bal tới po lâu này pon mình sẽ tìm sát xong po ngay cái này mà rồi chúng phải thum phải đi về lên on phone cho cần phone lết nghe cần phân hôm nào hiện bây một tổ bây giờ cho nó call non mấy rồi cho chú bây một tục lém lâu mình lâu call thì mình lâu phone sạc tiền thì cho nên nó phone đó cái lâu là lém lâu thì phone cho hay cái call là lâu á lâu thì thế mà rồi bây một tất cả chân vậy thì vậy thum rồi tiêu là cần call lên nghe tiếng chuan cái tiếng sầu tiếng bạc hạt lệ chuan social media ruling kan ni to ne then kha opposition ni ding ang hati jon la ding thut tu te kha lo mai the nia ruling kan ni to kha chuan opposition la matanga ke di po kan soi hian kan lai de ru ta nia opposition la matanga beina au manga thutling lem lo ni chia lem lo te po kha aron om chana kha nga khan kan phusuau thina direct in minister betheye zong allo tam thin sia meeting line na no call enge ni ta kan te Facebook khai em ti te nan chana a boy kha ka ni WhatsApp ka ron thon che khalo en go anan tia kanan ena khoi mon ti na vel enge mo chung chang an soi kha hei takani em non ti do thina enge ni cái một chuyện lâu cái này chọn cái unit cái cần block cái khăn lagi ni sort chiang block cái khăn headquarters hết làm mà sau đó headquarters bên Solomon thằng pay lên MLA thì phục cái này lòng councillor thì cái này lòng khang hậu mang khan đi sort chiang cái này cái đồn com cái chọn thì sản lâu cái lâu sẽ tổ chức meeting lại cái này thì cha ta anh em mà aron kal deuh huk phei chuan meeting line phone call pali panga chan te lo ngai boi thak du lu tuka chuwang chuan engemaw thil a lo thlenga engemaw in beina deuh awm ani pon I phuzuk lowangu fim deuh in ngai tuangu a zawt chian tur a hret turom deuh hlek kha unit te block te atangin I zawt chhawila kan group hrang hrang a awm zawt chhawila thu chiang chu kan in le thei vek ti kha kan soi tel duwa enge ni kan la tong don chap ani tuna ko ke ni ngei po ani lem lo ten anon tia dan ni lo bak saka ten dar tel loin ati chuak ten tia ten dar thei khan ni lo sim zo ga dana khan khate kha zona ka dong nem lu to message in tlar toar me chan sen po ni lowa kanan chan lo lekin in chuang mo min tiang ti kan hlau ve tho se kan minister ve chau boka chuang chuan kan chan tla na ngai ti kha kan soitel duwa voina hei hun kanan mang so lenga helaya interview khan ti don nge ka shil lowa kan ho tu ten kan ti thei ta le kan tianga sola HPC a inkom na hun te an lat ti le do na kan municipal suai tu te ho te ne inkom na te po kan lat ti le nga tin na tu si nga choi khama te ka ho phei do na tiang chuan hetulaya kan lo ti man lo pal ani pon le kha in zekula circuit house ka thlenga sta chuan le kha a om hian a fia tok via thil tam tak hi chu han soi bel vak po hian angai tho wi kan soya chuwang chuan le khai non ti pon kan ngai poi mo tho ani ti kha kan soi tel duwa